Khowela mi pui van tlang ta na hmun tlaw har sa zual sawm thlan chhuate ziak tu Big Daddy mahma te a Khowela hian leilung pian kena hmun tlaw har sa deuh deuh amina zongina an thlen thei lo entirnan Mount Everest chhip ti angte a awm lain hmun thenkhat chu mihring te siam ngei mahse mipui van tlang ta na tlaw thei reng reng lo tih theih tur khawpa tlaw har sa te an awm ve nual mai a hetiang ang hmun tlaw har sa soya amina zongina kan soilan tel ve zia thin chu US Army hmun pui pakhat Area 51 hi ani hial awme mahse he hmun hi hetiang lam chanchin ziak ho chuan Khowela tlaw har sa bera an lo dah chuang ho lo mai a heng hmun tlaw har sa deuh deuh te hi a tlaw har sa zual sawm an thlan chhuate a hnu hnung lam atangin lo tar lang chho dawnila a tha awme sawmna Mesgori hi Russia rama khaw pakhat niin he khuwa hian Mount Yamanto an tih hmuna Russia sarkarin hnathawk tura a rawite an khawsa a he khuwa hi sangkhat zakua somsarih pakua din tan kha ani Mount Yamanto an tih hi tuipui zawl chin atanga te a fit sanga zathum somriat pakhat a sang niin Russia rama Southern Urals an tih tlang dunga chuan tlang sang ber ani nghe Soviet Union alo ke dar khan Boris Yeltsin a hun lai khan he tlangah hian sipai hmun pahnih Belorets 15 le Belorets 16 te chu siam an ni a helai hmun hi sipain uluk takin a veng tlat mai a tutan ma luh theih le luh phal ani lo bur mai a US sarkar chuan he hmunah hian Russia hian nuclear ral thuam te siamin a chhek khawm ani an ringa Russia sarkar lam thu nei tu te pawh hi he hmunah hian enge an tih hi an zawt reng boka mahse Russia hian a chhang tha duh tlat lo a chang le thil lai chuan na hmun ani an ti a a chang le eitur chhek khawm na hmun ani an ti boka a chang le engemaw buai thut emaw nuclear war a awm thuta an ram hruai tu te thuh ruk na tur hmun ani an ti boka chhanna mumal tak an pe ngai lo ani US satellite te chuan Russia ho hian helai hmunah hian nasa takin lei an lai thin ani tih chu an hre thei a mahse he hmun hi enge ani a helai hmunah hian Russia sarkar hian enge a ti a heti tak maya a ven uluk tih chu Khovel hian a hremulh lo ani he hmun hi Khowela mipui van tlang ta na tlaw har sa sawm thlan chhuate zinga sawmna dah ani pakuana Vatican Secret Archives Ron Howard le Dan Brown te film siam Tom Hanks chan na hmuh nom zet mai Angels and Demons tih kha kan en deuh fur to in arin oma Dan Brown hian min chhuna niang thon thu atak taka thil engemaw si be chana oi om zeta phua chopa zia hi alo thiam ve na samai ni tur ani Da Vinci Code reng kha Khowel in a buai pui na samai Angels and Demons tih a chang tupa ten Vatican Secret Archive ami thuziak an enruk chungchang te pawh kha lu a hardan le a chung thuziak omte ena harsat zia te kha a tak tak ni awm takania mahse a fiam ami angkha chu ani hauh thung lo he Vatican Secret Archives ah hian archives chung tak taka chuan eng anga chuan lam poimawh pawh neila a luh theih lo ani top maya mahse he archives chunga thuziak omte hi en phalna dilin mahni du angkha a dilna chuan soilangin a awm ang chu a dil chhuah theih vek thung ani mahse an lekha ziak dahna pindan chhungah hi chuan luh phal ani lo top thung he archive ah hian lekhabu le thuziak hrang hrang dahna chhuar a vaia belh khawma kilometer somriat pasarih vel zet a thui a awma hetah hian thuziak hrang hrang volume singthum sanga chuang a awm ani tin he archive ah hian scientific lam thuruk emaw kauhran lam thuruk emaw en phal lo bik pawh a awm chuang lo amarawh chu eng thuziak pawh kumsom sarih panga ai upachin lo chu en phal ani leh hauh thung lo ani Vatican Secret Archives hi Khowela hmun tlaw har sa zual sawm zinga a pakuana a lang phareng ani pariatna Club 33 Khowela in tih hlimna hmun pui tling le naupang puina nuam an ti em na hmun le
khawela jin mi te tlo ber ta zinga mi Disneyland hi hrelo kan wang viau ome sapram lam te ania MLTP active vel bor an nei velo boka zu lampang na chu hetiang in ti limna hmuna hi chuan du thu samin a om kan ring ani mai theya ma se teu lo mai Disneyland a hian khoilai hmuna ma mipui van tlang ta na zu zalen taka zorna hmun a om tlat lo chuti lai ro chuan Disneyland chunga private club pakhat New Orleans Square antia 33 Royal Street a Blue Bayou Restaurant anti mai bula om club 33 antia ero chuan zu chu khovela achangkang thei ang ber chi a om vele thunga ma se he club a hian amina zonga lu thei reng lo tlat mai amina zong chu soilo US president po ni se a club member ani lo chuan a lu thei chuang hau lo he club 33 member ni tur hian US dollar sing khata tanga sing thum ver bor anga ya chu ero anni ram anga chuan nei zo chu an tam na meu mai ma se member ni hi chu ti main a thei chuang reng lowa a rei lo bera kum som pali chuang zet waiting list a omangai mau mai ti chuang club 33 hi sipai hmunemo sarkar hmun poimo te ni lem lo ma se khovel mi pui van tlang ta na hmun tlo har sa zual som than chu zinga a pariat na ani phawa tho mai pasari na Moscow Metro 2 hei ve thung hi chu adang lam zarang Russia ho khu thuruk te hi an thup thei zek ni turani khovel hian an thil nei tele an ram chung thil te hi tun thleng hian riat chian thei lo hi ala nei fur mai zong ani hi mo lei hnoi rel metro an tiang chi hi kan thra theu ome India rama po kan nei ve fur to ani Russia ram Moscow ko pui hnuaya po khian hetiang lei hnoi rel mi pui van tlang man tur hi atan ve renga chu Russia mi pui ten an man ania ma se aminol puina an man si lovin Moscow ko pui hnuaya khian lei hnoi rel kong Moscow Metro 2 an ti mai chu atan ve tlat maya he rel kong hi Stalin a hun lai dai to a an siam ania a hminga tan KGB hoin D2 ti an phua ti le kong pui pa ngai atanga meter zan hi bor vela thu ka om ni in mi pui van tlang ina an lei hnuai rel kong man tura an siam ai poina thui dai zok nia soyani Metro 2 hi a om tak nge om tak lo ti hi Federal Service of the Russia Federation FSB ho tele Moscow Metro Administration lam chuan engma an soi chuak ngai lo chanchin bulamin an soi dan chuan he rel kong hi line li na kala Kremlin le FSB mun puite sarkar thlona tum hun nukovo chu ami te ramen kia an underground town an ti mai tele sarkar hun poimo dang te po apo kwal vekin an soi boka ma se tu main om tak em ti an fin fia thei lo thung helei hnoi rel kong Moscow Metro 2 an ti mai hi khovel hmun tlo harber som than chu zinga a pasari na ni mai ni lovin a om tak em ti riat chian harber te zinga mi ani hial bokani parukna White Gentlemen's Club anti hi kumsang khat zaruk som ko pathum lam dai to khan Italian pakhat Francesco Bianco anti heti hun laya anthil mu chu athar hot chocolate shalna hmunata na asiamania hun local zela Gentlemen's Club ang chi hian an mang chhota a betting book anti ang chi poisa in choina hmun pui pakhat ni in an poisa in choi dan po adang dai thei khop maya tukverda thalanga ru amalfar luang thla pahnih om hian khoi zokin nge among thleng hmasa ang ti in rin siak te hian pawn sang thum chuang te ain choi thin ani he club a hian hmeichhia chu tel phal ani lo bur mai bok enga tinge sa pachal club mai si khovel hmun tlo har ta zinga atel ve kan ti ani mai theya ma se he club a hian member ni lo chu alu thei lo bur maya member ni tur hian ram pakhat lal chung ko ami ni emo ani lo le ram pakhat politician ram hruai tu lu ni emo a member ni lai tu em ina member dang pani tal hriat puina a member ni tura an som emo ani ngot lo chuan member ni thei ani miau lo wangin mi pui van tlang pa ngai tan chuan eng anga poisa nei nga tan po khonge kan tei lut ve mai chin
ti ngot thei ani lawa wangin khovel hmun tlo har sa ber te zinga a parukna tel ve ta ani pangana area 51 area 51 hi chu a hming hi hrelo kan om kher awm love he hmun hi US khawthlang lama Nevada chimlam deuh Las Vegas atanga mar thlang lam kilometer za som thum pathum vel hla a awm ani a US sarkar military airfield hmun zau zet mai ani he hmun hi US sarkar in ral tuam thar aduan asiam chuana la en chin na hmun ani a mi then khat ngai dana chuan he hmuna hian US sarkar hian thleng thlok thei tla an chharte le thleng thlok thei chuang che sualta te ruang an chharte po an da khom thinin Roswell hmuna thleng thlok thei tla nia an soile a chhunga aliens chuang te ruang an chharte po kha an da nin an ngai bok area 51 hian chanchin neuh anga hle maya abul hnaya omte po hian helai hmun huam chhunga hian thil thlok mak tak tak te po an lo hmu fo to thin nin an soi bok he hmun hi mipui van tlang mai po ni lo US sarkar mipui mo tan po phalna bik nei lo tan chuan lu thiang lo ani top maya sipain uluk takin a area pum mai hi an venga phalna nei lawa lut ru emo a hung chhunga lo lut emo chu a duty te hian ka hlum theina an nei ti warning sign an tar fer fur mai ani an soidan chuan he hmuna hian US president meu po phalna nei lawa alu chuan ka hlum thiang ani an ti mau maya a sarkar lam la in he hmuna hian enge om ti la an puang chuak du der bok si lawa chanchin bumi tela mi poimo dang po lu an phal meu lawa wangin mi pui van tlang tan ngat phei chuan area 51 a lu tum chu pial tle pali lu tum tluk zeta thil khir ani awangin khovel hmun tlo har sa ber de zinga chiartel ani reng don ani mel palina room 39 hei po hi hria kan tam vakin a rin om lo khop mai tin khovel hian a hra chiang lo tak zet bok room 39 an ti hi North Korea hovin kumsang hajakua somsari chhovela an din ni in aruka Kim Jong Li tana ramdang poisa an rama chok lu dan tur ngai tu pol secret organization anga an din nin an hmun pui room 39 an ti taka hi khoi hmun bera nge awm ti hi khovel hian a hrelo hrim hrim rengot mai ani an rin dan ber chuan workers party an ti ho building Pyongyang North Korea khopui bera a awm ni in an ring he pol hi bureau 39 ti ania a hming hi engwang chi a phuang nge an ni a hriat lawa mi then khat ngai dan chuan he pol hian China le Switzerland vela bank account som ni vel bor mangin poisa lemte le aru ka poisa thleng te an kalpui nin an ngaya tin drugs le silai lama sum don na te po an khoi pa reng baka an thun hoe hian khovel pum huap sum don na ang chi za som ni chuang an nei ni in an ngai bok chuti lai ro chuan he pol hi a om tak tak em ti po hi khovel hian a fin fia thei meu lo chu ania a om lo po fin fia hlei thei lo le an hmun pui ber po khonge ti hria chian thei lo chu ami pui van tlang ang tan phei chuan han tlo ngai na om lo hrim hrim awangin khovel hmun tlo har ber ber te zinga a palina chiartel ani veta ani pathumna Ice Grand Shrine Japan rama Ice Grand Shrine an ti hi in ro pui le lian sipai ten an ven khep khup ti lam ani ve hau lo maya an ni pathian nu Sun Goddess Amaterasu puala an hmun thiang hlimania he hmun hi lali su pian ma BC palina borvel atanga lo om dai to kha ani Japan Imperial History a an thil poimo ber mai pakhat naik an ti mai dar thalang chi khat Japanese mythology a hmun poimo tak mai lu tu chu he hmuna hian da ania he hmun hi in engemaw zat di in le engemaw a sak om khom ania mak deuh mai chu Shinto sa kho ho rin dana pian non le na entir nan kum som ni dan zela an thiat dara an sa thale thina he hmuna hian an pui thiam te emo le Japanese lal chung kwa an lalemo lalnu emo an lalfa te emo an ni lo chuan lu thiang lo ani top minister le kha pen tui hring ngata zia ti vel nei wanga lu thei ngot chi ani lawa
chief minister wale wangni wangota lu thei chi po ani lawa wangin khovel mun tlo har som than chu zinga po a pathum na hial alang pha ani he hmuna hian ilu du ani chuan sinto puithiam ho tu ini emo Japanese lalfa ini emo angai hrim top ini don der lo le ngal pani na Mount Weather Emergency Operation Center he hmun ve thung hi chu a hming chu tun lai phim khovel chiat rup na lampang en thin chuan kan hrefo mai theya he hmun hi kolwar lai vela US sarkar mi poimo te engemaw chiat rup na ron thleng laka a him theina na an thu ruk na hmunata na an siam ania an ram sarkar mi poimo te an dam kha chu theina ta na be seinan nung ber anga ta na an duan ani he hmun hi Federal Emergency Management Agency ina a enkol bi kania a chanchin hi mipui van tlang hriata engma tlang zar ani lawa wangin rin thu bak chu sei tura tam lo hle maya tuna hian function pa ngai na function renga US ram chunga in biak po na lam zong zong hi he hmuna hian a kal tlang vek ti bak chu an na tho dan engma hriat chian na a om lo ani he hmun hi mipui van tlang tan tlo chu a phal ani mai lo baka tlo po an tum po phal ani lo top maya hei wang hian khovel hmun tlo har ber som than chu ta zinga a pahni na ani phak ta reng ani tupa inti thil hria inemo a chanchin a sei teuh ani chuan eng website po ron tlo chan se an rin thu tho an soi ti na ni mai pakhat na ref man with heel hei hi British holam chan ve thung ref man with heel hi British military base ni in khovel pum khuapa spy network anti mai Ceylon anti tenena in thun zom veka satellite ground station ani ngal mai baka khovela in biak po na lom lo lak pe na hmun puile missile warning system khovela changkang ber om na hmun ani bok he hmun hi US National Security Agency hnuaya US National Reconnaissance Office ina an satellite ground control station ni ve ngalin heng an satellite antenna te hi thilvar mumpel pul lian tak mai om khom an nia heng te hi Echelon ho man ro chi khat ni a soyani bok Echelon hi kolwar laya Soviet Union le alam tang ho in biak po na vel lo ngai tharu tu tura kumsang kha chakwa somruk chho vela an din kha nia kolwar nuwa po hian terrorist te in biak na te draksat sumdong ho in biak ruk na te le ram dang dangina thupoi mo a anin biak ton na te lo ngai thak ruk nan an mangzui ta zela an soidan phei chuan khovel ram puma telephone le radio wireless communication ami pui van tlang in biak na thleng hian an du an ngai tharu thei ni a soyani hial thin ref man with heel po hi mi pui van tlang tan chuan kal phal lo mai po ni lovin atuma tum chin po oi lo ani top maya heti taka hmun poimo le tlo har ani wang hian khovel hmun tlo har som than chu zinga number 1 an da ta ani